Genesis bung samli pali tinani chuan a in enkol tu hena chuan khami te ip kha an phur thei tokin bu in ti khat la an tangka theu chu an ip rong bula da theu ro tin ka no tangka rono kha an no pangber ip rong bula da ro abu man tangka nen khan ti in thu ape a ti chuan chuan Josepha te soyang chuan atita a tin khuwa avar vele an ni chu an sabeng tung te nen chuan an kaltir ta a tin khuwa ata an kal chuak chu an lathen latma in Josepha chuan a in enkol tu hena thola mi te kha va ro tin i phak vele an hena engti ziange thil thalawa in rul ni kha kapu wain in nale ai en na nge anilovem ni hetiang in ti hi in ti sualani ti ro atia tina phaka chung thu chu an hena asoya tin an ni chuan an hena kapu engti ziange ni hetiang thui soi ichia lote hian chu tiang thil kan ti lo tur zia mai chu ngai te kan ibrong bula tangka kan mu te po kha kanan ram atangin in hena kan ron ken le kha engtin nge ipu inami tangka ruwa emo rangka chak emo kan ruk thayang le ichia lote ji nga hian tu po imu na apiang chu thiro se keini po kan pu boya kan mai ange antia tinani chuan ole in thuang zel chuan niang amai ro chu tu po ka mu na apiang chu ka boya a omanga nangni ero chu soisel bovin in omang atia chu vele chuan man mo takin man ip chu leya an la thlewa man ip chu an hong theu boka tinani chuan an upabera atana an no pangber thlengin azonga ti chuan no chu Benjamin ipa chuan amuta a chu vele chuan an silfen te chu an pothlera mani sabeng tung chu an phurtir le thewa khua chuan an kir le ta a tin juda le aunaw te chuan Josepha in chuan vathlenga ani chu ta chuan alo la om chewa tinama chuan an bok khup ta hloma tin Josepha chuan an hena eng thil nge ni in ti tak ni keima ang mi hian ai an en thiam nge yang ti in threlavem ni atia tin juda chuan kapu in hena enge kan soita kang enge kan sila eng tin nge kan in soi venta kang le pathian ini chia lote sual na chu amu chuak ta ni hi ngai te kapu I boy te kan ni tak hi ke mani le akutano an mu na po hi atia tinani chuan chutiang chuan ka ti lo tur zia mai chu akutano an mu na chau hi ka boya a omang nangni ero zong thlamuang tekin in pa hena hankal ru atia chu vele juda chuan Josepha chu vanaya o kapu khongai takin kapu ichia lo hi ibeng khriata thu kam khat mi soitir la ithinur chu ichia lo chunga hian altir suang che nangzong farawa ang mai inisia kapu nangin pa emo unaw emo inneyem ti inichia lo te hi minzota tin kapu keinin inhena hian pa putar takle atar lamfa nau pangte kan neya chu mi u chu athia anu hina chon ama chau chu ala oma apa chon ama chu amangai hle mai kan tia tin nangini chia lo te na hian ama chu kamita kamu theinan ka hena ron hroi thlaru itia tin kapu keinin hena taite chuan apa akalsan theilovang apa akalsan zongin apa chu thimai don sia kan tia tin nangini chia lo te na hian in tlumber chu in hena alo chuk velo chuan kamel in mule to lovang itia tin heti hiania ichia lo kapa nen kan han thlen chuan kapu ithu chu kan thrila tin kan pa chuan kal le to ula bu tlem tal kan tan zuk leile ro atia tin kainin kan zuk kal thei to lovang kan tlumber hi kan hena atel ve ero chuan kan zuk kal mayang kan tlumber hi kan hena atel lo chuan chu mi mel chu kan mu thei don lowani kan tia tini chia lo kapa chuan kan hena kan upui chuan fapa pani mi hrin sakti in ria tina pakhat chu kan hena ta akal chuaka po som vekin a om ani nge yang katia chumi achina chuan ama chu ka mutalo wanga ti chuan he mi po hi kan hena ta in roi bawa to suala zuk to chuan kalutua khi lungai na in thlana in liam tir don ani
atia chu ti chuan tai te hi kan hne na tel lova I chia lo ka pa hnen ka han thlen chuan anun na chu tai te nun na nen a in zom tlat awangin heti hi ni anga tai te hi atel ve lo ti a riat vele a thimayang ti chuan I chia lo te hian I chia lo kan pa lu tuak chu lungai na in thlana kan liam tir don ani hi I chia lo hian ine na karon hruai le lo chuan amo chu kum khwa in kapa laga ka phurang ti in kapa laga chuan tai te chungchang thuwa hian amo phurtuwa ka in siam to sia chuti chuan khongai takin I chia lo hi tai te aya kapu iboya mi tir la tai te hi a u te hne na chho tirang che tai te a kan ne na tel lovin kapa hne na engtin nge ka chho theya kapa chunga chiat na thleng tur chu ka hmuanga sin atia